Chibai vek ule, tunlai chu chawhmeh vang bawk a, ka pa te huana chawhmeh thar lam tak tak kan lakna leh kan khua North khawbung lama kan hun hmanna hrang hrang te kan en ho leh dawn a ni. Kan khua pawh kan tlawh lohna a rei ve leh ta deuh bawk a, kan chhungte in sak mek pawh hei an lo khawih nasa ve leh tawh hle a, tuna kan hmuh mek in hnuai ber hi kan kal hnuhnun bera kan invawm luhpuina kha a ni a, kan tlawh hnuhnun bera kan hmuh chin ngaihtuah chuan in pawh lo danglam leh tawh hle a, an luah luh theih hun a nghahhlelawm tawh khawp mai. Tukin chu kan va tho nuam lo nufai aw. Kan pa lah office ka la hun teuh tawh si a, rawng lah kan la bawl thei si lo. Engtin nge ka tih tak ang aw? E takin kan pa duh em em, Nana speaker kha kan la nei teuh tak e. Nana pickle hi lo hmelhriat tawh em? Nana pickle ah hian heng beef pickle, dry chilli prawn, chilli sesame te hi a awm a, a tuiin pack khat lek pawh hi chhungkaw tana hmeh tham tak a ni a, a tuina leh man tlawm zia ngaihtuah chuan man hla tak a ni. Naupang school kal hma ngai nei nih phei chuan zing rawngbawl buai lutuk ngai lo a, dal emaw bawnghnute chawmin beef pickle nen puar takin i fate khan chawn ei tawh mai dawn a ni. An pickle hi thianghlimin a hrisel a, bawngsa ah hian frozen hmang loin kawl bawngsa kher an hmang thin bawk a, tel ah pawh hian tel tha hmangin preservative engmah an hmang lo a ni. Nanas pickle hi hlawm a la duh tan wholesale rate a lak theih reng a ni a, kohhran hrang hrang, thalai leh YMA ang chi te tan a man payment kher ngai loin an pe thei a, mimal rinawm tur, thawh tur hre mai si lo, a capital tur nei lo te tan thla khat chhungin mi pahnih zel an pe thei bawk e. Phone number ka tarlanah hian in lo be chiang dawn nia. Awle tunah hian huanah kan kal dawn a, hei chawhmeh chi hrang hrang ka la dawn a maw? Hetia chawhmeh a fresh ngei lak a, ina han siam te hi a tui duh bik a, nuam bik riau a. Chuvang chuan ho te mahni se inhmuh tur atan ka rawn ti ve hrim hrim dawn a. Hei tunlai chu khawnghu hi a to em em a, hei te hianin a rawn chawr a ni maw? Hei hi an a kung hi ti hian a awm hluah ta a, a hnah te hi ti hian a awm hluah ta chu chu an vaw kawlh thin a maw? Hetia vuak kawlh that kha chu a rawn chawr hma bik thin a. Hei hemi khanghu pawh hi vuak kawlh that a nih vang hian ti hian hmun dang khu lama mi khu chu vuak kawlh that vak lo a nih vang khuan a la chawr lo a, amaherawh chu helama mi hi chu ti hian tlem te te hi rawn chawr a, hei tunlaia van lai tel heti tiat sawmnga nih lai pawh hianin ei tur hi awm ve reng tawh thin a ni maw tha khawp mai a ti hian a chawm hneh ve em em a ni neitute hi nakinah khanghu tak hi chu kan la dawn nia aw. Lo en reng ru aw. U chang hi an rawn thawk chhuak vak zel a, an rawn zuang chhuak vak zel maw mahse tun tum chu hei eng nge ti teh reng nge ni zuang tur an awm miah lo. A chak lawkah kan kan thawm nasa tawh em alawm. Dik chiah. Helai kal hi chuan heti tang hian tihian an rawn thawk chhuak suau zel an rawn pe tek chhuak suau zel a maw. A hmasa ber atan chuan ka chak em em sawhthing cho lawk ang aw. Kan huanah hian sawhthing hi kan la ching ngai miah lo a, mi thenkhat sawi danin kan huan angah hian sawhthing hi tha duh hle ni awm a, chuvang chuan a tha thei dawn reng em tih fiah nan ka nuin hei sawhthing hi tlem an ching chin a, sawhthing kan chawh tur hi a lo tak phian a nih chuan kum dangah thlai dang ching lutuk tawh loin sawhthing hi chin an tum tawh dawn a ni awm a, chuvang chuan he sawhthing hi chawh a, a tak leh tak lo en hi ka chak hle a ni. Ka chawh na dawt ka chawh rawh. Helai hi maw? Nu hnai deuh hlek ah min lo lak aw. Aw hei a kung hi ro vek mai maw tih hian. Kha nangmah hnaih chiah kha. Helai hi maw? Kha mi thlang deuh. Helai hi. A thlang kha lam thlang lam i ke bul hnaih. Helai hi maw? Hei kha a a khi kha. Khaw nge le hei maw? Aw kha kha. E aw. Awle helai mi hi kan cho ange aw hei a hnah pawh hmuh tur awm tawh chiah lo a ni. Hei ti hian a sawhthing hi a rawn awm tur mai ni maw van tak that hmel ve aw. Tunah kan cho chin ang. Tak si lo a. Dik chiah. Sawhthing tak deuh chaw hi chu nuam lutuk a maw. Oho! Wow! A van tha ve. Hente ui tak tha tawp. An la awm ang em le? Ui nuam ngawt ang tiang han nei chu. Rawn piah chho phei deuh rawh hei a chhak a kha Heta mi hi maw? Ka van pui ve. A hran chu nei tawh hi. Wow. A thlar hi lian tha sin. Hei. Hei hi kung hni mi nih hmel ka ti. Pui tak a ni hei. Kung hniah pawh heti zat hi awm a nih chu maw. He huan hi sawh thing chi nan chuan a chi dawn a nih hi. Heti zawng hi cho mai ang aw. Aw heti zawng hi cho mai ang aw chu chuti lo chu hei a neitu nu in min melh rum tlat. Awle purun pum an tih ang te hi cho chhin ang aw hei. Heti te hian a tlar ve reuh maw? Helam hi maw? Aw. In ruat khawp lo lo khan thing rawh. Wow! Hei purun pum. Tak tha khawp mai tun ang hunah chuan an tak mawh tawh ania maw. Hei zawng hi cham cho mai ang nui nei tlem em mai. Pakhat khat a leh rawh. Tomato nen a rawh tham lo lo in aw. Tha a tha reuh lutuk hei pawh. Tuna kan hmuh mek hi chuan a kung a ni a hei. Heta tang hian ti hian a awm phei phut mai a ni maw saw lai sir zawng zawng nen chuan turu khawp mai. A rah tawh a, a rah hi a hang tui em em a. Nakinah kan lo ang a chuan ih kan in lamah keimahni in lamah kan ei ve dawn ni kan pa nen maw. Kan pa pawn tui aw ka hawn tur kan la dawn bawk a ni. Ka lak chak em em mai sei su thar lam lutuk maw a kung a la awm. Hei hi ka la dawn a nu a te lutuk a ngem lak turin. Lutuk lo ve. Aw hei hi ka la chau lutuk a thi daih lo ang maw? Thi lo ve. Umm a that chu. Nih chuan lang aw hei hi saisu kung ania hei a la te deuh a he saisu hi maw han lak lutuk te pawh hianin a thi hlauh awm a amaherawh chu nei tunuin a phal avangin ih ka la dawn a hei saisu hi chu kan bai fo tawh thin a chuvang chuan a bai lampang kha chu tilang tawh loin a lak dan hi kan sawi ve thung tawh dawn a ni. Awle a hmasa ber tan chuan tihian hei a kawr hi chi hrang hrangin awm ta a ni chuan ka sawi tawng khan he saisu hi a la te maw la tuai a ih saisu lian pangngai ang kha la ni lo a a lian pangngai ho hi chu ti hian a kung te hi a awm teuh mai maw hemi hi chu ah duhthusam a la ni chiah lo a ni aw ti hianin a kawr hi kan sat thla a ni maw ah Aw tihian kan kar anga umm ui tui hmel lutuk en teh helai hi umm chhah tha tawlh tawlh tui dawn khawp mai hei tihian ih kan va bai sawr sawr dawn a ni kut hi a chhe duh tawp a maw hei a rawn sen thu hi. Kan sawhthing lah hi in tha mai mai khawp a maw pui tak a ni hetah hian hei broccoli lo awm hluah mai a hei kum dang ang chuan kum dang angah chuan ni kum angah te khan an nei tam tawp a maw broccoli hi tiang lai phei vel hian a awm a ih nge niang a tui bawk sia hrisel bawk sia kumin chu nei tha vak lo a ni. Tuna kan lang aw tui dawn hluah hluah lutuk hei zawng hi la mai ang aw hei nei thaw ra em mai zikhlum hi chu a hel a seh aaa pangang pangang ka rap lutuk ka tla ta rawh kawr hi kan paih deuh aw. Hei kan chhungah chuan kan kham zan dawn a ni hei zikhlum ka tawng a lawm khawp mai tunah hian ke zikhat sawmriat lai a nia van neih thlak khawp mai sawmriat maw chawr leh hi maw dawng tha hluah hluah lutuk ti hian a rawn chawr leh dawn a nih chu hetiang lai sir velah hian maw a tawk ang tha hluah hluah lutuk. Hei hetiang ho hi nia chana kan lawh tur ho chu maw tite hianin a awm a hei ka kut hi bal tawlh tuk mahse lo ngaithiam mai ru aw hei tui hnai sawr sawr asin he chana hi maw. Sawta saw pa ber a rawn kal a saw la chhe lo zarh zarh khawp mai. Awle tuna ka lawm mek hi vangchhe be pui tiin an sawi thin a, tichuan hei ih a rah hi tam lo khawp mai a, kei keimahni awmna lamah chuan vangchhe be pui kan tia inawmna lamah engtin nge an sawi ka hre chiah lo a, tihian ih kan han lo a, kan siam dan tlangpui hi chu tlangpuiin kan chhum thin a maw, a tui em em a, a hrisel bawk a, chuan a kung hi tihian ih tuh nawn ngai em em lo hian tlangpuiin a kumhlun thin. Tui tawp an a thlum deuh a chuan a thur deuh a ka sawi ang khan chi nen te hmarcha nen te han hmeh hian a tui em em maw a hlang pawh hian ei theih viau a ni.